ole chỉ lấy biết kule và phim churin mồi khiang tên này tuần trung video hiền penning shot ka phone mga kalak dan le anhuwa Lightroom mga edit dan kalau in leng inge penning shot kan di suanin thala kan hong hianin taxi khi kan subject ani ta chu taxi hi atan lai kan lata ni chu khi tiang abra motion blur khi camera anhuwa edit ngai lo khan kan lak lai ring khanin khi mi blur effect khi kan nei ta ni chu kan di dan tu kan lo in do ni camera app kan honga suan promo ta kan lu tanga chuanin heta hianin thil tlem than tu kan nei ta shutter speed le ISO ni ta ISO hi chu enge kho en lai kala kan ni bangin light tlem thei hip light tlem ang thei ber hip tu khanin ka tu ta chuanin shutter speed hi chu overexpose tu to be khanin set ta tu na hian ke ma hian 1/15 vel ka hang ta chuanin shutter speed rate lo te kham te thei don ta tu chumi chung chuanin kan duang chu kan ti man thei thau tu atong anga ya chuanin kan set fel nuwa chuanin thil tan lai emo thil chelai mihring tan lai emo motor pon ni thei thil dang pon thei chu kan lak rual khanin kan don ta ni ti hianin kan lo ta ti chuanin a shutter in hon chung zong kha kan ta chuan heti ang effect hi kan lo nei ta ni chuan lak tam kha poi lo wa chan chu lak fu reng thein lo a subject hi alo theve du ta ni chuan la hian du deuh kan nei to ta ni chuanin ka du tok mai nga Lightroom an import to ta kan thalak edit tur kha chuan ma sabera chuan light ta kan khoi le nga contrast hi ka pei le don ta chan chu le min kan tipo deuh du ta thalak hi bar lai ati dal deuh nga dum lai ati dal deuh nga chuan highlight hi ka pei le nga minus 20 ve ra chuan shadow hi chu ka da sang wang kan nok pe don na chan chu chuan tikha Kevin HDR effect ang deuh la kan lo nei to ta chuan white claim ka pe le nga chuan blacks 20 sila ka da ya chuan colors kan lu tanga vibrance ka pe nga som level do na chuan saturation hi ka down le nga 20 vel chuan colors ai chuan moody dark edit ang kha kan hmanga chu ronga hianin orange deuh chau hi kan da don ta ni chuang chuanin engkim hi kan pe ang pol te purple te pink te aqua kan pe ve nga chuan pol hi luminance ka ti hiam deuh nga chuan green po kan pe ve kang chuan yellow hi orange lama kan shoot phei ngai po saturation ka pe le ang chuan red po hi kan du lo ta chuan orange lama ka pot thei le nga ti chuan orange moody dark ang in orange chau kan lo ni to chuan detail kan lu tanga texture di haze ka pe ang 20 vel chuan clarity hi tu le 10 vel ka pe le nga 10 vel chuan split tone hian highlights hian tle ma blue lampang kan pe nga kwa 11 vel chuan shadows hian a pol kan pe le nga thei kan lo nei ta chuan sharpening kan lu tanga chuan ka du sharp ang renga chuan 67 vel ka da a details po hi 40 vel da tera masking hi chu taxi bor vel hi kan du ta chuan noise reduction hai noise kan hmu ta ka apply dorang noise reduction hi chuan kan hang color noise reduction po kan pe le nga chuan noise claim an lo zia ta chuan details heta hian kan lut le nga vignette hi tlem ka pe bawk nga
chuan feather ka ti sang la tlemin light sa lut le tai la curves kan khoi anga shadows ka ti sang black tin khathilai vel range pot sang lenga chuan mid tones chu pangai vela ka ta leng chuan thil kha tok mai theini chuan view chuan selective edit hi ka hang le ton ta tun ti ma hian chuan gradient hi ramai nga potanga vela hian ta hian orange ka peng color sa ka lutanga orange sen orange sen lampang chuan dul exposure ka ta sang at le min ka ti eng deuh nga chuan adang ka ta lenga chu lampang hian hemi hi dual lighting effect deuh han ka duk ta chu pol ka peleng lama hian chuan hi kan lo nei ta chuan in he lampang wai lampang hi ka ta lenga chen noi train ka pot choka rai bel thleng hi chu the haze mang hianin ka ti tak ton ta ni chuan khan thalak kha siam don ta ni chuan kha kan edit thei chin chu ni a chu hi thalak ma sa chuan kan edit nuwa he hi lo ni ta ni chuan khati zong kha ani